Pu Sangpuia thil tawn mak by RC-a pa. Pu Sangpuia hi a ramva chal tak mai ni a, amah hi kum sangkhat zakua sawmnga pali ah khan Pu Rawt bula leh Pi Siammawi te fa upa ber ni turin a lo piang a, unau pathum niin mipa awm chhun a ni nghe nghe ni. Hetianga kan kum upa ten an thil tawn te min hnutchhiah hi nakinah chuan kan la ngaihthlak kir a, kan la chhui let fo tur a nih avangin kei pawh hian ka ngaihlu hle nghe nghe ni. A zawng a za chuan sawi dawn ila ninawm te pawh chang thei a, a ngaihnawm zual tur lai ka rawn dah chhawng mai dawn a, amahna sawi ang hian kan sawi mai ange. Tum khat chu Vanzau ram Khuangmualah hian keimah hian ka ram vak a, ram chang tak mai a ni tawh a, a hnuai pawh a thel hen hun tawh mai a, khawi emaw laia chhang va nem lo awm tih loh chu a thel hun mai a, Sunhlu hi sakhi hian an lo tlan khawp mai a, an hnu hi a lo chiar dup mai. Zan dar kua leh a chanve thleng vel ka thu a, ka chhak lam atang chuan Rawn tlan thla buan buan hi a awm a, a rawn ri thla tlut tlut mai a. Ka ngaihdan leh rin danah chuan a thawm len danah sazuk a nih chu ka ring hle mai a. Ka channa bul a rawn rik thlen chuan a thawm chu a reh ta hmak mai le. A ding a nih ngei chu ka ring a, kan chhun kual vel a. A thawm tawpna lai nia ka hriat te chu kan chhun vel a, engmah chu ka hmu reng reng lo va. Tichuan ka ngaihṭha lo chu ka chan hmun aṭang chuan ka chhuk a, ka haw ta a ni. Tawk fang ka kal tihah chuan ka thlangah hian a rawn ri leh buan buan mai a, a rim lah chu a chhe em em mai a, a thang nghur mai a, ka kalna zawn vel kawngthlang lamah chuan a kal ve zel a, ka kal chak leh kal chak a, ka kal muan leh a kal muang ve leh zel mai leh nghal, ka zuk chhun lah chuan ka hmu thei bawk si lo va, tichuan Vanzau kawngpui ka thleng a, kan khawpeng lama ka kal leh deuh chauh tihah chuan kawng chhak lamah chuan a kai leh ta a ni maw? Kawng chhak lamah chuan thawm chu a awm leh ta reng mai a, a rim lah chu a chhiat ngaiin a chhe em em reng bawk. Thal kawn ka thleng chiah chu a thawm chu a ri deuh ta phut mai a, a thawm chu Hnim bawh tliak rum rum thawm chu niin ka hre nghe nghe a ni. Thawm chuan min rik hual ni ber hian ka hria. Ka thauah chuan min man a, ka kal chak thei der lo leh nghal, hreawm tak a ni. Mahse, kan khawram chin ka thleng chu thawm pawh chu a reh ta hmak mai le. Ka hlau ve khawp mai. Ka lu hian arbawm a tiat hial awm e. Tichuan, ka ram vak chu ka chaw leh deuh vang vang a, riat hnih leh riat thum chho velah khan ka ram vak ve leh tan ta a ni. Heti lai pawh hian thil mak deuh deuh hi ka tawk leh zauh zauh thin. Riat hnih kum tawp lampang a ni a, buhbu mual kan ti mai a, chutah chuan saza ka chang leh a, a mak ka ti khawp mai a. Kha saza kha ka kalna hnuah chuan a rawn kal ve zar zar mai a, a thawm hi a rawn la em em mai a, hram dan chi khat mai ni lo, chi hnih chi thum lai chuan a rawn hram leh nghal a. Ral atang chuan ka hawi let a, ka hnu lam chu ka lo en ran a, a rawn lan pawh chuan ka lo hmu reng a, a hnar chu a rawn phit dut dut mai a. Mi chu rawn be a tum ni maw? A tuang te chu a rawn ti ding sung mai a, a hnar te chu a rawn phit phei dut dut mai le. Mi rawn pan chhur chhur mai a, lung bulah chuan ka lo ding a, a rawn zuang phei zawk zawk mai i. Lo tinin a rawn tlan phei i, a rawn zuang zawk zawk lai chu hlam thum vel bawr lekah kan inhnaihah chuan ka kap ta thawr mai a, a pumah chuan ka lo kap a, a let ve tawp tho mai i. Thi mai lo chuan a tal vak vak a, thaw leh te chu a tum uai uai mai le. Ka bula chiar hrui chu chhatin a kiah chuan ka phi awk ta a, ka hnuk chho ta a ni. A ṭe tuar tuar mai a, chutah a ṭe ri chuan min rap kher mai le. Awi ka nu, tiang deuh te chuan ka hre tlat mai a, a thi lawk thei si lo. Silai chuan a lu ah chuan kah kan tum leh a, a lo thle sawn nge ni, a zakah chuan ka kap leh ta. Chutah kan kap leh chu a mak ka ti zual hle mai a, a lu chu a rawn kan zawk mai a, Awi a rawn ti a nih chu, mihring aw ang chiah hi ni a, ka chi pawh ni lo hi tiin lunglian deuh hlek laiin a lu ruh chu ka chhu dup ta vek mai ni. Chutianga kan chhut takah chuan a thi ve ta chauh mai a, khata tang kha chuan saza hi ka kap chak leh tawh lo hrim hrim a ni. Rah tlan chang hian chumi mualah bawk chuan tum khat chu ka kal a, kham chung zawlah hian tawi tawh hi tla a, chu chu ka han chang a, zan dar riat leh a chanve thleng vel ka chang a. Zan tir atang chuan thawm chu ka hre daih tawh. Vanzau nena inep tak a nih avang chuan Vanzau ho in au thawmah chuan ka ngai mai a, hmeichhe ho hi an in au leh lang lang thin a, Dariat leh a chanve thleng vel chutianga an in ko nak nak thawm chu a awm reng a ni. Ka chan hmun atanga ka chhuk chuan an thawm pawh chu a reh ve leh mai a, thawm ka hriat lai khan chhak lampang a pan chho hi a niin ka hre si a, kal lamah khan thingbuk lian em em mai hi a awm a. Chutah chuan meizuk te siamin ka chawl a, haw lamah pawh chuan chawlh leh chu ka tum a, chumi ka chawlh tumna ka thlen hma lawkah chuan mipa phun ri hi ka hre ta tlat mai le. Ka han thleng chho thuai a, an thawm ri pawh chu ka hre chhunzawm ta lem lo va, tichuan ka silai chu thingah tungin ka zun a chhuak nen zun kan tum a. Ka sazu pawh ka la phawrh hman lo vang tihah chuan ka vei lamina ka thing vawn leh lam atang chuan thum deuh mai hian a rawn khuh ta thuai mai a, boruak rim pawh chu a chhe nghal em em mai. Ka silai chu kan la nghal a, ka kau nghal a kan chhun kual vel ta ni. Hmuh chu ka nei bawk si lo va, ka tiril te chu a khur ve dar dar mai le. Ka light chu kan ti thim a, kan ti thim, kan chhun eng leh chiah mai chu ka bul vel thing zar chu a che luai luai mai le. Zawng an nih chu ka ring deuh a, ka van hmuh awm chauh em? Tih pah chuan kan chhun kual zung zung a, a che lai apiang chu ka chhun ve nghal zel a, mahse engmah lah chu ka hmu si lo. Dungtlang lam pan chuan thing chu a che phei ta zel a, hmuh ngei chu ka tum avang chuan ka tlan khalh a, Ka lo chan khalh ta a ni. Leiah chuan rawn kal tawhin an rawn phei ri thliah thliah mai a, ka lo en reng a, ka chhak maiah chuan min rawn kal pel sap sap mai le. A thawm a hnaih lai tak chuan kan chhun eng thut mai a, engmah hmuh tur chu awm bawk si lo, thawm lah chu a awm reng bawk si a, ka ngaithla liam ta tawp mai ni. Ramhnuai kawng kal an nih te chu ka ring ta ngawt mai a, ka haw san ta a ni. Mina min hriatpui loh han sawi lan fo mai lah chu a lo nuam lo ve bawk nen ka ngawih bo pui vel ta mai mai ni. Nikhat chu vei ve ka ram sih beisei chuan ka kal chhuak a, sih pawh chu an lo tlan na ngiang mai. An hnu hma te chu a lo awm ser sur mai a, sanghal inbualna te chu a lo thar kher mai a, Zanin chu chan tur a nih hi. Channa kan siam anga pakhat tal chu ka chang chhuak awm em mai ka ti a. Channa chu le atanga fit kua velah ka han siam ta a ni. Sihbul maiah chuan ka han siam a, zanah chuan kan chang ren rawn a, tlai lama ka thawm neih vang kha nge ni sa reng reng chu a rawn chhuak duh der lo mai a. Tichuan a tuk tlai lama chan leh tum chuan ka haw san ta zawk a ni. A tuk tlaiah chuan ka va chang leh ta ngei a. Ni, a la tla lo deuh ang tih vel a ni awm e. Ka chhak lam atang chuan saza chu a rawn chhuk ta ngei mai a, ka lo en reng mai. Mahse, a lu chu ka hmu reng reng lo va, kan en ngial pawh chuan a lu awm chu hmuh tur reng reng chu awm miah lo mai le. Kah ngei chu ka tum ta tho va, ka kap ta thawr mai a, ka kah rual chuan a rawn chho zawk mai le. Ka chahna thing chu a rawn su dawt mai a, a thlang kawrah chuan a tla tha a, a ri bawrh bawrh mai bawk. Ka kah fuh hle ni chuan ka hria, a thawm pawh chu a reh ta a ni. Chutianga thawm a neih tak lovah chuan ka chhuk thla ta a, ka zuk en chu a lo awm ta reng reng lo. A kal lehna hnu chu ka hmu ta a ni. Ka chhui phei nghal a, thui vak lo ka kal chuan a thi far hi hmun khatah ka hmu a, ka kah ka kah ṭhelh loh tih chu ka chiang ta hle mai a, ka en phei ta zel a, a thawm ka hria. Kan veh phei dan dan a, a reh leh ta hmak mai le. A thawm ka hriatna lai chu ka va thleng phei a, chuta tang chuan a hnu chu ka hmuh chhunzawm ta miah lo mai le. Tichuan a thim tawh nen ka hawsan ta a ni. A tuk zing karah chuan ka va kal leh ta, ka va en leh ngawt a, zan lam ang tho chuan ka va beidawng leh ta tho mai ni. A hnu chu a tawp tawp mai. Hmuh chhunzawm tur reng reng chu a awm ta hauh lo a ni. Ka thil tawnah chuan mak ka tih ber a la ni awm e. Chumi tang chuan saza lam hawi hrim hrim hian silai hi ka hmet ber duh ta lo va. Ram hi vak rei thei lem lo mai ila, ka vah theih hun chhungah hi chuan ka vak ve viau thung a, kan khawdai maiah hian vawi khat pawh sunhlu ka chang a, he sunhluah hian sakhi panga lai ka kap tawh a ni. Chutianga ka lo chang chu sakhi chu a rawn chhuak chho leh ta dan dan mai a, mi rawn hmu ta ni maw, lei te chu a per leh dat dat thin a, a pil leh ta zak mai a. A hnu rei vak loah chuan a rawn kal leh ta. Ka lo kap a, ka silai chu a tlawlh tlat mai a, a zuang bo leh nghal a, mahse ka kah tur ni maw? Silai mu ka thlak zawh hnu lawkah chuan a rawn lang leh ta mai a, ka kap leh ta. Ka silai pawh chu a puak tha ta kher mai a. A hma ka saza ka ang tho khan awi tih ni awm tak chuan thawm chu a chhuah leh ta, a let nghal tawp mai a. Ka silai mu te ka thlak fel hnuah chuan zuk lak mai ka tum chu a tho thar a, thlang lampang kawrah chuan a tlan thla ta daih mai ni. Ka um thla ta zel a, mak deuh deuh hian a hram thla ruai ruai mai. Tichuan hnim bukah hian a lo tang a, ka zuk hmuh chuan kan kap nawn leh a, a thi ta niin ka hria, a thi puak chuan ka paw haw ta a ni. Kawngah pawh chuan a tal leh a thaw vel engmah chu ka hre hauh lo va, in ka thlen a kan dah chuan rawn thaw leh chu a tum uai uai mai le, tichuan kan vaw hlum chawp leh ta a ni. Hetianga mihring aw ang maia aw chhuah hi pathum lai ka kap a, an hnuk hi a phei viau zel mai. Ka sakah pakhat mak tak mai chanchin hi kan sawi leh ange. Ka pa Tlangvela te, ka pa Liankhuma te, ka pa Simon-a te ho nen vawi khat chu sapel hian Paite mual kan tih maiah chuan kan riak ho va, kan riah luh tlaiah chuan kan vak darh sang sang a, mahse tumah chuan kan kap lem lo. Zan kan han mu a, kan vana tur lam te chu kan sawi nak nak a, zing khua pawh a la var mang lo tihah chuan kan chhuak ta a ni. Kan buk chhak lampang khamah chuan ka han kal a, chutah chuan thawm hi ka hria, kan bih chiang chu sathar hi lo ni a, kham kauah chuan a lo awm reng mai a, kham pang vela hnim to te chu a pet zauh zauh bawk. Tichuan kan ve hnai ta hriau hriau mai a, feet 20 vel atang chuan kan kap ta a, a zak dawh takah chuan ka kap a, mahse Engah mah chuan a ngai der lo va, a hnim pe lai chu a la pet mawlh mawlh mai a, a thi te chu a far zawih zawih mai bawk. Engti chiang em awni tiin silai mu chu ka thun leh ta a ni. A aia hnaiah chuan ka tawlh phei ta a, a lu ah chuan ka chu tha berin ka hria, a lu chu kan tin vang vang a ka kap leh ta thawr mai le. Khamah chuan a tla thla ta vawn vawn mai ni. Tichuan kham hnuaiah chuan chhukin a tlak thlakna lai te chu kan zuk en a, a thi te chu a lo baw zuih mai a, a thi mai ka rin teh reng nen amah lah chu hmuh tur chu a awm der lo leh nghal a, kawrah chuan a thi chu a far thla zel a, ka thlang deuh takah chuan Ka pa Simon-a chu a lo awm a, a lo kap ve leh ta a ni. A ke hma lam daru chu a lo kap chhe ta a, mahse a la thi duh hauh lo mai a, a la tlan liam zawk mai le. Pa Simon-a chuan buk lam pan phawt ila kan um zawngin a thi hla mai mai ange tiin tukṭhuan bar tur chuan kan kir san ta chu a ni a. Tukṭhuan kan han bar puar fel a, puar pawh a tlak felah chuan kan ṭhiante nen chuan sathar hnu chhui tur chuan kan kal leh ta a ni. Kan kap fuh nasa nen thui vak chhuih chu a ngaih kan ring lo va, kan han chhui tanna atanga hla vak lo ah chuan a lo bawk ngei a, a thei te chu a lo tling far tun mai. A tlan leh ta ni maw ka num ka num a, thui vak lo ah hian a lo bawk leh thin a, chutiang reng reng chuan kan in um nileng ta zak mai ni. Pa Simon-a chuan i hawsan phawt ang u, zanah a lo muhlum tawh em em ang tiin kan kirsan leh ta a ni. Zanah pawh chuan kan phur khawp mai a, a thisa han la mai turah chuan kan inngai deuh tawh a ni. A tuka kan han kal leh chu a lo la thi aw zawng lo mai. A thawm kan hriatna tawpah chuan a lo bawk ngei mai a, a tlan leh ta. Thui lo te te ah chuan a lo bawk leh thin a, kah theih loh tawk velah chuan a tlan leh thin a ni. Chutiang chuan ni chu kan leng leh ta der mai a, Pasai mana bawk chuan i hawsan leh phawt ang u, naktuk lamah kan um leh zawk dawn nia, zaninah chuan a lo thi tawh em em ang a han ti leh a. Paliankhuma chuan, Khaw lamah i hawsan tawh mai ang u, kan sa tur a ni lo a ni ang a han tih chuan Pasai mana chuan, Engah nge maw a nih lo ang ni, kan um phak reng a, Kan kap thei lo chauh a ni mai a, khatianga sana zawng a lo muhlum tawh em em ang a tih avang chuan chumi zan chu kan riak leh ta a ni. A tukah chuan kan han chhui leh ta ngei a, a thawm kan hriatna tawp atang chuan thui vak lo inchhui lehin chutah chuan a lo thi a, kan kahna kan han en chuan a lu ah kap ngei a ka inhriat nen a nakah ka lo kap a, mak chu ka ti ang reng hle mai. Buk lamah chuan kan zawn phei a, buk tualah chuan a sa chu kan chan darh ta a ni. Kan chan darh lai chuan sathar hi kan awmna atanga hla vak loah chuan an be chuah chuah mai a, Pa Simon-a te chuan kah tum chuan an va bei leh ta. An rawn bei nasat teh reng nen engmah hmuh an nei lo va. Mak ve tak a ni, tukṭhuan ei khamah chuan khaw lamah kan haw ta a ni. Khatianga satawrh chhel kha chuan chenchilhtu tha tak a neih ngei an ngai a ni ta ve ang le. Kan thil tawn te hi mi rawn hriatpui ve tu an awm lem loh phei hi chuan sawi te hi a inthlahrun awm riau zel a, thil mak leh danglam deuh hlek han tawn hi chuan sawi chhuahna hun remchang a awm hi chuan sawi chhuah ngei hi a chak awm ve bawk si a. Tum khat chu Hlai rah tla hi ka chang a, sa chuan an tlan em em thin a, kan en vel a an lo tlan hle mai a, chana tur thang te te chu ka dawh a, tlai dar thum vel atang chuan ka chang ta ran mai a, ka chan hma ka kal lamah chuan thingbuk lian em em mai hi kalkawngah chuan a awm a, a zar thuam pawh ban phak maiah hian a peng a peng chuih mai a, chumi hnuaiah chuan ka chawl a, ka hahdam hnuah chuan ka kal leh mai a. A nuam reuh em mai, haw lamah pawh chawlh leh tur a ni ti rilruin ka chan hmunah chuan ka thu vang mai a. Dar nga vel bawrah hian tho maksak deuh mai hi ka hre ta a ni. Mahse, kan ngaithla chiang deuh chu a reh leh ta mai a, nakin deuhah chuan inau thawm ni awm tak hi a lo chhuak a. Kan ngaithla chiang chu mi tawng thangkhawk vel mai mai chu a niin ka hre ta a ni. A rei deuhah chuan an inbe nasa tawlh tawlh mai a, inbiak pah chuan kawr hnar lam chu an pan ni hian ka hria, a hma ka chawlhna thingbuk lam chu an pan ngei niin ka hre bawk. Ka ngaithla deuh reng a, dar sarih vel thleng chu ka chang a, thawm pawh chu ka la hre reng bawk. Ka beidawng chuan chhuka haw mai chu ka tum a, ka insiam lai vel chuan thawm pawh chu a reh hmak mai bawk. Kei pawh chu haw tur chuan ka kal ve mai bawk a, ka kal lama ka chawlhna ah bawk chuan ka chawl leh ta. Ka chawlh lai chuan ka thlang lawkah chuan sanghal hi a lo kal phei zan zan mai a, ka tum chuan ka tin vang vang a, ka tin lai chuan sanghal chu a lang tlang vek ni mai hian ka zuk hmu a, ka silai chu dah hniamin ka nen chiang chu a lo lang tlang vek mai nih chu. A kaw chhung zawng zawng pawh chu hmuh theih a, Ka mi ni lo tih chu hriain hawi let hauh lo chuan ka haw san ta vang vang mai ni. Ke pen thawmin min um, bai, Sangte a khiang te. Kum sanghnih 13, ruahtui tlak tam lai chuan tuna ka nupui ni ta te inah hian ka leng a, khua chhiain ruahlah chuan ban chu a tum tawh lo maw tih mai tur hian a su rei em em a, Zan dar 20 vel thleng chuan a sur a, ruah chu a sur han deuh tihah chuan haw zai relin ruah hmi seng seng karah chuan kal mai ka tum a. Chhum chu a zing nasain ke a kal ka ni bawk nen ka huphurh ve khawp mai. Mahse, riangawt thu awm hek lo le. Bakah, a hiptu hi a nat ve thin em avangin chutiang ang khuaah pawh chuan zantin khel lovin ka leng tluk tluk mai ni. Ka hawna tur hi thui ve tak a ni a, tuna ka lenna piah a kawi deuh minute sawm kal vel tih loh chu mi in leh khawlai hulum lai vek a ni a, mahse an in piah kawi street light pawh awm mumal lohna lai leh fianrial fianrial lai tak han kal pel chu ka huphurh khawp mai a, tin helai hmun hi in pakhat mah awm lohna leh tun hma tang tawha miten sawi neuh neuh an lo neihna hmun a ni a. Kan thianpa, helai venga mi sawi dan phei chuan hman deuh tawhah khan helai hmunah hian misual pakhat helai veng pa ho hian an um a, di a tam avang leh eng awm mumal lohna a nih avang chuan an mi zawn pawh chu an hmu mai thei lo a ni. Tichuan a rei ngial an zawn hnuah chuan an hnungah hian mi pakhat kal hi an hmu a, tlangval leng haw lam a nih ringin an ngaihsak vak lo va, mahse an zinga mi ngaihtha vak lo chuan an hawi let leh chuan chu pa chu feet 20 chuang lai hi lo ni tawh a ni. An hlau lutuk chu thi chhawngin chulai hmuna inhnai berah chuan an tlan lut ta phung mai ni tiin a sawi a ni. Hemi zanah hian current a awm lo vangin Ka phone a light awm ring chuan chhum lei vak chhah mup mai karah chuan ka haw ta a, a tirah chuan ka fei fuk phei rut rut a, han hlauhna em em pawh ka nei lo va, ka kal phei zel a, zan chu a tlai deuh tawh vang chuan mi han tawh mai tur pawh an vang hle mai a, chulai kawi ka thlen dawn hnaihah chuan thli chu na vak lo chuan a rawn tle heuh heuh mai le, a thim em avang leh chhum chu a chha em avang chuan ka eng ken chuan A en thui lo ngei mai a, tichuan ka kal zel a, thawk leh khatah hlauhna chuan rawn man thut mai a, ka tiril chu a khur ta dar dar mai le. Zan tam kum puiling neta ka kalna leh Hlauhna em em pawh ka nei ngai lohna a nih avang chuan ka inti huai sen lui a, muang chang chuan ka kal zel a, thui pawh ka kal leh hma chuan ka hnungah chuan min zuitu awm tlat hian ka hre ta. Ka ding deuh a, kan ngaihthlak chian apiang chuan thawm chu a reh leh mai thin a, inring reng chung chuan muang chang tak hmanhmawh ru tak si chuan ka kal zel a. Silipar pen thawm nge a ni tih ka hre chiang thei ta. Misual a nih ringin hnung lam atanga min rawn beih thut pawh a lo inrin nan tiin ka kut chu ka hum ruh ran mai a. Min rawn kal hnaih zel a, a pen thawm pawh ka hre chiang tawh khawp mai a. Ka hnung mai, ban phak mai a awm tawh tura ka ngaih kha kan din thut a, kan hawi let leh chuan tumah reng reng ka hmu ta lo va. Chutah zet zawng Mihring pangai ni lo tih ka hriatna chuan hlauhna nasa tak min neih tir a, ka tiril hi a khur dar dar mai a, thui fe mai chutianga min zui hnuah chuan eng a lo lang det det a, hmanhmawh bak lengin chulai hmun atang chuan kan veng kawn thleng chu ka tlan ta thut mai ni. Hemi zanah hian zankhua thakin ka hmu. Hemi zanah hian zankhua thakin ka muhil hlei thei lo va, a hnuah ka len leh pawhin chulai kawng chu ka hel ta hram hram thin a ni. Khawhar inriahna bai Sangtea khiang te e. Zankhat chu tuna kan awmna hma kan awm thin lai hian chaw kan ei kham fel awr tihah hian ka pa thianpa hi a lo leng lut teh thut mai a. Kuva sehsen chual pah chuan a zial chu a pa khaw tual tual a, chutah a tlangval laia an khuan awm laia khawhar inan riahna a thil tawn chanchin chu a sawi ta a ni. Hriatthiam a awl deuh nan leh ngaihthlak a nawm zawk nan keima'n ka tawn angin kan sawi mai ang e. Ka thianpa Thanga nen chakai kan khawrh zo, khawdai kan lut dawn chauh tihah chuan tlangau chuan chhiat tawh thu chu a rawn puang loh lo va, kan han ngaihthlak chian deuh chuan kan veng khaw hmawr lama Pi Chhunthangi fapa Tluangpuia chu a lo ni reng mai le. An ni nufa hi kan vengah hian kum thum kal ta vel khan an lo pem ve a, khawhmawr lamah inbeng belin an nufa chauh hian an khawsa ve a ni. Pi chhun dang hi an pa hian Tluangpuia naupan lai deuh tawhah hian a boral san tawh a, an pa thih dan pawh hi tlangkam atanga ka hriat danin thih dan pangngai thi a ni lo a ni awm e. Tichuan hmanhmawh tak chuan in lam kan pan a, lumen pui tur a nih avang chuan Hmanhmawh lem lova kal turin ka thianpa nen chuan kan intiam rual bawk. In ka thlen chuan ka chhungte chuan chawn lo ei mek a, ka ipte nghatin inbual hma chuan chaw chu ka ei ve sawk sawk a. Chaw ka bar mawlh mawlh lai chuan thenawm nu ro leng lut chuan Tluangpuia thih dan mak a tih thu chu a rawn sawi luam mai. Keilah pek chuan hriat chian chak deuh chuan engtianga thi nge maw nih le ka lo ti vat a. Tukin zing an feh tur kha a pang rawn sa thut mai a, rei pawh a riat lo a ni awm e. Thenawm khawveng an han luh khawm laih laih lai chuan a mar a rawn awm leh thin a, a taksa lah chu mi nung chu ni tawh lo tih hriat tak hian a vawtin a khawng vek tawh mai a. Chutianga rei ngial mang ang taka an thenawm ho an buai laih laih lai chuan chauak tam fe mai hian an in chu an rawn thlawh hual an rawn thlawh hual ta a ni awm e. An thenawm a naupang leh nunaute chuan an rap hle a ni awm e. Chutianga a sawi mawlh mawlh lai chuan ka thianpa chuan min rawn au lauh lauh a, ka insiam mawlh mawlh a, chhiat tawhna lam pan chuan kan chhuak ta a ni. A lumen zanah chuan thil danglam vak thleng leh han sawi tur em em a awm hran lo va, nula leh tlangval pawh kan thahnemin kan venga kal kan la that ber tum a ni hial awm e. A tuk zanah chuan ka thianpa nen chuan Khawhar chhungte riahpui turin mutbu nen chuan kan inpu lut ve a, zan dariat vela kan thleng phei chu zan riak ve tur ho pawh kawt laiah chuan an lo thu khawm tal tawh mai. Inleng chu an haw darh sang sang tawh bawk a tiin zan dar sawm dawnah chuan mutbu chu kan siam sang sang mai le. Ka thianpa nen chuan Val senior tih takah nau ho chuan a seat tha lai chu min lo kian sap sap mai a, mutbu te kan phah fel a, mut zai kan rel tan tihah chuan current chu a rawn thim hmak mai a, inneitunu chuan lal ṭin hlui tawh tak mai ung khuk tawh mai chu chhiin inchhung chu a en che che mai a, unau hmel hai hun an sawi ang deuhin kan bula mu te pawh chu kan inhmu thei chang chang tih tur a ni. Current a awm lo nen zan chu a tlai lam tawh bawk a tiin kan mu ta hlawm a, rei pawh a ni lovang tih turah chuan Kawmchara an ar chhiarah chuan ar ho chu an ṭe ta tuar tuar mai le. Kan zinga val upa deuh chuan khawi nge tiin lalṭin nen chuan ar chhiar lam chu a pan phei a, chutianga ka neng neih chhun an han ken chhuah takah chuan inchhung chu thim mup mup tak a ni. Ngawi renga kan ngaihchan thap lai chuan kan thlang deuh tukverh bula mu chu a ṭe ta that that mai a, eng nge ni tia kan inbuaipui kan inbuaipui mawlh mawlh lai chuan Pu Chhuana chu hmanhmawh leh thla bar deuh mai hian a rawn tlan lut hlawk hlawk mai a, a mitmeng leh awm danah chuan a hlau ve hle ni tih a hriat a, a chil chu a lem kawk kawk mai. Engmah reng chu a sawi thei lo va, a khur deuh hlawk hlawk mai a, a en ngai chu a en reng mai bawk. Eng emaw thil awmzia le ngaih a tha thei thlawt lo, kan vai mai chuan kan phawk hru mai hlawm. Ka thianpa chu kan mit siai zeuh va, Lalṭin keng chung chuan ar chhia lam chu kan pan phei a, ar in kan thleng dawnah chuan rim uih thang hmur mai chu a nam rum rum mai a, ar in kan lut chiah tihah chuan A hmania kan hui liam pa chuan a nar nghawng chu lo seh vu vu in a thisen lah chu a chik tuar tuar mai bawk. A mitmeng te lah chu mihring mitmeng pangngai a ni lo va, a sawl puau mai a, a sen ru mai bawk. A taksa lah chu a var dawl dang vek mai a. Kan lam rawn hawiin a ar ei thisen far nguah nguah chung chuan min nuih vur vur ta mai nih chu. Ka thianpa hlau lutuk chu a ṭe chhuak thut mai a, kan tlan let ta a ni. A thim bawk a, kawng mumal lo nen kan inpal phei nawk nawk mai a, inchhung kan thlen chuan eng nge thil awmzia tiin min lo zawt nak nak hlawm. Mahse, engmah kan sawi ta lo va, A tuk zanah chuan riahluh leh pawh chu a chak awm viau tawh loh khawp mai a, chutianga kan thil tawn chu khawtlang chuan an sawi sep sep mai a, pi chhun thangi tan tak pawh a hrilhhai thlak hle in ka ring a ni. A tuk zanah chuan zankhua thakin inchung rangva chu a rawn zawh kual a, chutiang ngawt mai chuan kar khat chhung chu kan buai tlang a ni. Ka thlang tukverh bula mu tlangval nau deuh ina a hnua sawi danah chuan khami zanah khan tui takin ka mu a, mahse ka puan sin lai chu muang chang hian a inpawt thla leh thin a, chu chu min ti harh sek leh nghal. Ka mu leh tur chiah chu ka ke hi kut vawt thlur mai hian a rawn man thut mai a, Ka hlau lutuk kha ka au chhuak ta mai ni tiin a sawi nghe nghe. Engvanga hetiang taka thla hi hrang nge ni tih chu vawiin ni thleng hian hriat chhuah a ni ta lo a ni.